class 9 Zirlai du tak te in zawa in chibai ule tunlai in risel ne te chaem risel ne chatak nei turin du sakna lan che u ani ole voinia chuan in science kan ziranga in textbook te kha lo la chuak ve ro ule voinia chuan in biology lampang kha kan ziranga chapter 13 page 286 kha kan zir don nia om a topic ming chu why do we fall ill ti ani kha indam lo to thinang ti ro u class 9 lai han ni ta ka chuanin na chi sang te po in lo twar to mai thei ani le indam lo chuanin in hlim chin lawang ti ro u luna te khosik te pumna ti le na chi sang te han tor hi chuanin a hlim thei lo ani nang ni ang rual phe chu chung te bula ti chuanin in la chap pur mai thei ani ti ro u engwang adam lo nge in ni in sha in le a chan sang a om theyang ti ro u nat na shik pathogens ti sang virus te bacteria te protozoans te fungi worms le insects wang ti kha ani mai the ani chu ba ka chuanin accident te in to ka in ti pala kha wang khanin indam lo te po ani mai the ani ti ro u ani le indam lo chuanin dam doi te in e thinem dam doi te kan e thina na chok na te kan han e thina ti chuanin kan na kha azia uma kan lo tam ve le mai thin ani ti ro u ole in le khabu kha lo en ve ula phek ma saber kha in lo en donia effects of natural disaster on health natural disaster sang kan ti lir nging earthquake kan ti te leimin landslide kan ti te cyclone thlipui kan han ti te kha hei alo thling fo thin ani mania kan ram nge ya po hei lir nging te alo thlenga in te akhi hei in chung te po achia tiang khanin chiatna chi sang athleng the ani ngin na sat na huna phi chuanin in te kha achim thina ti chuanin mithi te tam tak khan om thin ani tin hei leimin awang po in mi in an in le lo ti an sana a then chu an boral boka chuti ang bokin thlipui cyclone na tle po khanin in le lo chan le harsana tam tak kha a om thin ani khang huna khan om ta ang ila I kan hrisel na ngong anei thei angem anei thei nge yang ti ro u tui du to ka in tur te cho ei tur te kan nei lo mai theya chung chuanin kan hrisel na khanin harsat na asiam thei thin ani chu wang chuanin heng natural disaster ti hianin kan hrisel na hian ngong na satak ani living organisms te hi kan taksa hi selina asiam ani te kha kan shefekinarin heng cell te hi carbohydrates proteins lipids nucleic acids ten an siam ani ti chuan heng cell tam tak khom hianin tisu kan ti chi sang kha asiam le ani ti chuan heng tisu chi sang hianin organ kan ti kha an siam le thin ani ti chuan kan taksa chuanin pon lampang mu thei le chung lampanga hian organ chi sang kha lo om ta thin ta ni ti chuan heng organ chi sang ho hianin an ma ni khan na tho kha an nei sang fek ani ti buai tu an om lo chuanin active takin ma ni na kha chatak khan an thok ho ani amaro chu engemo awang khanin ti buai tu kha an nei tatlat mai ni kha wang khanin na an thok chatei chin ta lo ta chung awanga buaina lo om ta chu natna disease kan ti chu alo ni ta ani ti chuan disease chu chi sang a oma nang ni po in chi sang in lo twar to in arin om ti chuan health ti page 287 kha lo en ve le ro ule thu fing chuanin health is wealth ati kan chuk to ang ti ro u risel ne hi hausak na ani antia ni kan risel chuan kan hausa ti na ani chu eng ang po in sum le pai tam ti nei ma ila kan risel chat lo chuan kan hlim thei don lova kan nun kha si om hle don ani chu wang chuan ri thei te po ni ila kan risel na chat chuan kan hausa don ti na ani chu ti chuan
Christian na thihi enge om zia ni ang le in taksa khanin natna a om lo awang mai khanin Christian in lo in ti em ni le Christian na hianin thil pathum a huamani chung te chu physical taksa kha Christian turani taksa a khan natna a om turani lawani Christian na chatak nei tur chuan tin chu ba ka chuan mental health ti kha atil vele a ril rulam Christian na ani kan ril ru kha Christian turani a midang te kan environment tinen khan in rem na kan nei turani tin na pathum na chuan social well being midang te ne na in lei chin na chatak neih kha apoimo ani kan chian te kan chung te kan chen om khoveng te khatiang ne na in lei chin na chatak kan neih kha social well being chu alo ni ta ani ti chuan hrisel na dik tak chuan a huam chu physical mental social well being te alo ni ta ni hemi ti pathuma hrisel na kan neih chau hian hrisel na pui tling WHO in alo puan chu kan nei don ani overlapping of personal and community issues for health page 287 kha loke vere le ro ule ti chuanin ama kan soita ang khanin natural disaster chang chang floods te landslide te earthquakes te po anyang chu khang alo then khanin khalaya affected areas ho nun kha ati bua em chin ani shortage of water supply te shortage of food supply te khatiang kha athleng china chu wang chuanin hrisel lo na tam tak kha a om china shi epidemic kan ti te po kha a leng chin ani chu wang chuan mimal hrisel na le van tlang hrisel na hi lak shan thei lo thil om kop tlat ani ti kha achiang em ani tin kan venga khanin bol hlote om khom te cheu sela apai tu khang te kha om momal talo sela chu chuanin shi na satak kha asiam don ani chu wang chuan kan kot kai te kan van tlang nun te hrisel lo chuan hrisel na kan nei thei don lo ani tin kan kot vela te tui atlin mai maya kan korte a fai lova tui hok te alwan that thei lo chuan khang achang khan thosi ten lo tuyanga natna chi sang kha lo piang chuak thei don ani chu wang chuan kan venga kan khotanga faina a omanga ya chote chang chuan mimal khan in hrisel na kan lo nei thei don chu ani conditions necessary for being healthy mi hrisel tak ni kan du chewang ti ro u amaro chu hrisel na hi du thu ani thei ngut ani lo ani aman pek te po angai ani ti tur tam tak kan neya ti lo tur tam tak te po kan nei ani chuan hrisel na thattak nei kan du chuanin heng te hi kan ti tur ani pakhat na chuanin good nutrition eile in fim khurkha angai ani kan eile ina hian carbohydrates te protein fats minerals vitamins baka fibers te nuts kan ti angchi chi sang khang kha an om angai ani chung te chu kan du zong te ei cheu le kan du lo zong te ei tlema kha a chalo ema a in balance in kan ei turani ti chuan balance diet kan ei chuan kan lo hriselanga kan lo hlim don ani good hygiene finally thiang hlimna chi sang in bual fai te hano fai te kutsil fai te thomnu fai hak te kutin le chin te le sam amor jim chin te kha hrisel na ata na poimo em ani heng te hini tinin kan zom turani a ti chuan finally thiang hlimna kan zom that chuan hrisel na thatak kha kan nei thei don ani exercise ni tina exer la pe te in omai thei ani ti ro he le rol fel tak te in ni a exer la ki tak satana che ema kan taksa ati fita kan taksa in na do tu ane immune system te ati chaka tin kan taksa a thau om te ati ral bok chin ani ti chuan exer lak dan chu chi sang kalte
tlante le in chunga lak dan sang te po a om the chu ang te chu ni tin regular taka kan ti chuanin atok chu khanin kan lo thawanga kan taksa kha alo fitanga kan immune system te alo chakanga kan hrisel don ani chu wangin hrisel na cha nei du chuan exercise hi ni tin lak chin tur ani relaxation kan taksa hi khol ang ani a eng tik lai po a na thok tura siam ani lo ani chuwang chuan chawlh dam te po amamo ani chuwang chuan chawlh dam hun relaxation kha ani angai ani chung chawlh dam dan te chu chi sang te po aom ome han mut ha chawlwang fangte khang te po kha ani thenga tin zana te min reilu tuk lova muthuna chuan muthil te kha apoi mo em ani tv le mobile games te khela re tak min te kha chalo em ani tin adu tan chuanin meditation ti te yoga ti mang te po in relaxation kha nei thei ani ti chuan tianga kan taksa ina amamo anga kan chawlh dam chuan kan taksa kha alo chak thar le anga na te po thatak in alo thok le thei don ani. What does disease look like? Ole natna disease chu chi sang kan lo tua china eng angin nge ka tiang kha lo lan chhuah chin le kan taksa chunga khanin natna shikho khanin na an thokani ti chuan alan chhuah dan chi sang a oma chung te chu khosik te khu te bol rush taksa alo om te luna te khati ang te kha ani khang ang khanin disease kha lo lang chhuak chin ani doctor te po hianin natna kha an shemai chin lova chuwang chuan test sang thisen test te zun test te x-ray ti tur te po khan min ti chin ani ti chuan khang a result atang te po khanin kan natna te po kha an lo mu chhuak thei ani. Types of diseases natna hi hlom lian devin chini in an chen ani chu a hun chu duration a thu in an chen ani chung zinga pakhat chu acute disease an te ani acute disease ho chu natna re lo te kan tor chin ang kha ani a hun a re lo awang hianin weight loss po kan nei lova so em po kan nei lo ani ti chuan kan hi khan nuwa ti kan lo dam ve le mai thin ani chung example te chu khu te shitlang te khang kha acute disease ani panhina chuan chronic disease na chen khat chu hun re tak kan tua thin ani athla te akumakum te le a chen pe chu dam chung o te po kha ani thin ani chutia ang chu chronic disease an ti a ahun chung kha kan soita ang kha ne re hle a tin ahun chunga hianin natna hanna savut fut ang chi kha om lovin re de o khan na kha om chin ani a re em awang hianin kan weight te kan losa kan chaw hul chin ani chuti ang chu chronic disease om dan ani. Example lar takan nei chu tuberculosis of the lungs ani a chuap TB hi ani. Causes of diseases ti chuan natna chi sang chu kan lo nei ta a thlen tu chi sang an omani a level sang in an chena chunga first level chu the causative agent an tiani chung te chu natna thlen tu ho microbes kan ti ho kha an ni a virus te protozoan te worm te bacteria te le fungi te an ni ani heng ho hi kan taksa a chobol hlo te tuibol hlo te kal tlang khan an lo lut thina ti chuan kan taksa organ sang te bein natna kha kan lo tuar thin ani. Second level chu lack of good health natna fak soi tur om si lo hianin risel na chat lo riau hun hi om chin ani risel na panlai te po kan ti thei ome chu lack of good health kan ti chu ani a athlen na chan hi chi sang om ani junk food kan e na salutuka
ei tur siam sa olsam taka min thei heng ho te kan ei na sat lu tuk chuanin kan taksa in an ngei lo ani kan taksa te kan thawa maro chu energy te immune system te thachuang si lo khan kan om thei ani tin ei tur thalo chi sang sang shikhar te kan eya kuwa te kan eya meizia te kan zu a zu te kan ina khang chi sang sang thil chin dan thalo tak kan ti khanin kan taksa kha ti che thin ani ti chuan kan taksa ten na thok chale thei lovin risel na pan takin chalo takin kan lo om thin ani third level a chuan poverty theihna chu risel lo na ami kan ti mai thei ani theihna chan chu kan thei chuanin kan taksa ina amamo tur ang ei tur kha kan nei thin lovani chu wang chuanin balance diet kan ti te chu kan ei thei lova kan taksa in amamo khop angkha kan ei thei lo thin ani chu wang chuanin kan taksa lo chak lova immune system ten lo chak lova na chi sang kha kan lo tuar thei thin ani a fourth level a chuan lack of public services heng ho hi abik takin slum area a cheng te refugee ho omna hmuna te a thleng thei ani chung hmuna te chuanin puan in chetak kai a te an kho samai maya tui supply te chu atlem thei hle maya chu wang chuanin in bual te in suk fai te khatiang fai ne lampanga kha von a har hle a chu wang chuanin na chi sang te an lo tuar thei chin ani tin chu ba ka an tui don te po ka athiang hlim tok lo theya chu wangin tui atanga na kai the chi sang te kha an lo tuar thei chin ani immediate cause of diseases na hi rang takin alo thleng ve thei boka in kai chhon thei te alo ni awang khanin olsam takin na chen khat chu kan lo kai chin ani chung te chu immediate cause of diseases tia hianin kan zir don ani chumi athlen tu te chu pahni an oma apakhat na chu infectious agents anni infectious agents kan ti chu natna pudar tu ho virus te bacteria te protozoans te fungi ho te po kha anni ani khang ho ka tui thiang hlim lo te chobol lo te le physical contact mang te khanin kan kai chin ani tin natna chen kha chu damlo infected person atang khan a risel healthy person khanin olsam takin a in kai chhon thei china chutia ang natna chu infectious disease antiani chungte chu diarrhea te cholera te ani pani na chuan non infectious agents heng ho hi chu in kai chhon thei kha ani ve lo ani chung zinga pakhat kan nei chu high blood pressure bp sang kan ti kha ani heng ho non infectious agents kan ti ho hi chu kan lifestyle diklo wang te a chen hi chu ani thil te kan e vaka exercise te kan la thalawa chu wang chuan kan lo overweight a chunga wang te chuan bp sang te kan lo nei thei chin ani tin chu ba ka chuanin eile in kan du lutuka oily deuh te junk food te cold drinks risel lo tak te sathau te khang ang chi te kan lo e tama ti chuanin kan taksa a khan thau lo in che khoma kan lo thau ta chin ta ni ti chuanin chu mi thau na chuanin natna kai noi tam tak aneya chung zinga chuanin zun thlum diabetes kan ti te le bp sang kan ti ngei te po kha a thlen chin ani arthritis om le a hei hi ero hi chu kan nun dan diklo wang po ani lo kan lo upazela kan taksa a hianin change alo om thin ani physiological change te kan neya chumi awang chuanin ru se pui arthritis te ka kan lo nei thin bok ani ole page 293 khalo en ula types of pathogens and the diseases caused by them te khalo en ra ule pathogens kan ti ho chu virus bacteria fungi protozoans le so kha anni a heng ho hianin na thlen big an nei chu ani chung chu heti bula hianin kan mu thei ani virus chuanin common cold te influenza dengue fever aids te measles rabies
poliomyelitis te athena bacteria chuanin typhoid cholera tuberculosis anthrax acne whooping cough tetanus leprosy te kha athena ni tin fungi chuanin vun natna chi sang te heng ringworm ang chi te hi thena protozoans ho chuan malaria te kala azar te sleeping sickness amoebiasis khang te kha thena worms chuanin elephantiasis te real anatna chi sang khang ang chi te kha athen ani ti chuan natna chi sang om zinga tunlai natna lar tak mai AIDS kha han thlur bing ila page 293 kha loke role AIDS lampum kan sia emle acquired immunodeficiency syndrome theihna ani athen tu chu virus chikhat human immunodeficiency virus HIV ani a in kai chon dan kha chu kan shefe kang tiro u sexual contact te blood transfusion te syringe in hmanhmawh te khati ang sang te khachukan she cheu ome symptoms mi in AIDS alo ve chuanin heti ang hian alo lang chhuak ani swollen lymph nodes and lymph nodes sang zaka te ngonga te le mun sang kha alo vung chin ani sweating at night zana mutte khan alo tlup chin ani weight loss ri zong te alo tla hniama thomhno te po kha an thol zung the ani blood platelets count decrease kan thisena platelets te kha alo tlem tol china chuwang chuanin thisen chhuak mai te po kha ulsam takin alo thleng thei ani hemorrhage thisen chhuak ulsam takin platelets te an lo tlem awang khanin ulsam takin thi te hi alo chhuak mai chin ani fever tin achan le wangshiat vaksi lo khan khusik te po ani thei chin bok ani tin breakdown of immune system mi in AIDS alo ve chuanin ataksa in natna adawna immune system kha alo chetel te chin ani AIDS how te hianin lymph nodes kaltang khan taksa mun sanga khanin an om china ti chuan kan immune system te ei cha in natna chi sang kha an lo tuar thei chin ani prevention of AIDS chu engtin nge kan ven theyang nangni tlei rol fil tak te hi AIDS ve lo turin enge in ti thei chi sang te lo enang u pakhat na chuan safer sex should be practiced sex man fim khur he tur ani nupui pasal nei ma chu sexy man tur ani lova nupui pasal nei nuwa po kopui te laka rin om tur ani ti chuan AIDS laka kan lo filim thei don ani tin drugs timitin ti lo thei lawa an om ani chuan an needles man te syringe an man ang chi kha voi khat man to chu an pai zel turani man non lo turani a chian tinen in man chom lo bok turani ti chuan AIDS laka alo filim thei don ani tin thisen infect te kan war hle maya hei thisen infect na a hianin kan fim khur hle turani a mi thisen don ngaya kan lo om ani po in thisen kan don tur kha AIDS laka filim ani emte kha hria chian ngei bok tur ani ti chuan khang ka kan zum chuanin AIDS laka khanin kan lo filim thei don ani ti chuan voina kan zir te chu lo khai khom le ta ila natural disaster le health in lai chi na kan zira tin health omzia kan sheboka personal le community health in lai chin dan te kan zira tin risel na ata na thil poimo tak te kan zir boka tin natna chu engtin nge alo lan chhuah thin ti te kan zir boka tin natna chitni a duration a thu a kan nei te kan zir boka tin causes of disease kan zira AIDS kan zir bok ani page 306 kha ke ro ule exercise kha lo en ula kha ka in homework ka in nei do na ni B1 kha lo en ro le heng ho te hi abu kha han chiar ula in nangma ni nin lo changa nga in chang thei fekin rin oma in lo thiam bok do nia o B1 what are the two broad types of diseases B6 name a disease that spreads by infected droplets released by coughing of the patient
E3. Compare acute diseases with chronic diseases. E4. Write the causes, symptoms, and prevention of AIDS. Ole khazung kha vo in ni a kan zir thei chu ani e.